Lisa hi accident awangin hetiang hian che thei lovin amurang maya apason len hian kum nga don chu anin nei ve towa ma se anin nei tran ti tangin tiang hian amu chak mai ne ti chuan tum kha chu apasal I than chuan mai che pakhat akan fuai hota ti hian a soi ne ani hi emania company hian fa kan nei thei bok sirawa chu wang chuan kan chung ko thla kal zel om thein turin ama la ka tang hian ka fa lo piang don ani ti chuan fa kan nei vele a fa chu kan en ko langa ani hi chu in kal san le wang don ani ti na soya ima la hian kan ti tu chu ti vat fatila ti na ro no ve do sek boka fa an nei theina tu kan pani hian don an han tum ta ni ma se I thana hian mun danga kalanga hi ti ro helai mun a hin kan ti tu chu kan ti thei nga lom chu lo wa kan pui hi kal san dei ram ka ti ro ni tin ana pui mangai omang tak chuan han oma ma se anin taka chuan anu pui chu a mangai ro wang ani zo ti chuan anu pui mulai chuan an han om dun vela hetianga an pahnia an che dun lai vel po hian I thana hian anu pui lisai mit meng chu ena du ni kha min hliania tin alu te chu a han nam kun vela a mel en lo chuan hetiang thil hi ka ti thei lo ni tin an sei vela lisai mulai chuan an pahni chuan an che sual dun ta vela ni lisai chu a ko na khop mai a thuak chu ala fim veka hetianga ati thei hi makatia chu mai nervin kha accident a thlen lai khan anin taka chuan I thana zo ki matong khan su tu ania ma se lisai hian to ai atok sakani chu lo en tai la tun ma kum nga vel dem ta khan I thana hian lisan hena chuan nupui tan min nei du ngem tin alo soma te reng mai alo ti ti chuan zungbun habun ti ga hetian pan hian omdun lai takian motong chu lo tlana chak tak me motong lo tlan chu lisai chuan I than kal sun ro tin anam sona ama zok chu moto chuan asuta kha ne ya ti chuan le thi chuak nuai maya alu chu na tak mai na sowa lisai thaim tin ava boi pui ve ngal wat bokani chuan doctor te sian chuan a thuak ki son an deu wangin ni kho khalovin ngama chen chu oma a kon hak chu ton hu po hian a che thei rawa amit mu ba khi chu a che thei thei lo ni chuan tha chuak le to chuan hun rei tak du dona tun nai me a chuan a kon tha chu le thei a be siam lo thu doctor chuan a soi ni chu thila han thleng chu I thana chu poi ti em maya poi ka til tuk min ngai da mang che ge ma tok to zok min to saka chu wang chuan kadam chung zong ke an kol chenga nat na eng mai chung a hin ka thlen tir lawang tin alo in tiam to ni ma se kumnga liam ta thil thleng nena han khai khin chuan to na thil thleng mek chu a in opposite khop mai a thin lung chu tina em maya ka kon that chu le huna chuan o in van chak don lo tak em tia angai tu na sen bak chu ti the nei lo ni ole ti chuan le huna lo liam zela ima po chuan naw chu alo pai ve ta ni tum kha chu lisa ko ma chuan a kon luta a pasan ne la chuan lisa hianin ati de ani I than ka khan ve kalom ni zana thil thleng kha ma thil ti hi ni ati ni zana khan step ka kal lai min on nam thuwa in veng man lo phelang chuan kan naw pai lai hi ka chet pha nge nge yang tin I thanan hena chuan a soi da velani I thana chuan makati em maya lisai po chuan makati enge mo henu hena soyom ziale che thei lovin ko ma ending e chitang chu min pu thei zok le tin angai tu ani ti chuan I thana po chu kon kal na ya anu pui hna chuan I kon tha chuak le to em ni tin a zota ma se lisai chu atong thei si lawa amit mu bak athi che hlei thei si lawa angoi rang maya ti chuan I thana po chuan ema I khre sulani ange ani te hi chu aladam thalo hum phoi malom akut po ti che thei ro hi ti na han soya ma se ema hi chuanin chu tiang ani lo thu ne ni zana thil thleng chu atak nge ni thu soya minon nam thungei lom ati tuna hian yoi lo ni chuan dam noi na kalanga kanaw hi ka ti tlang ani mai lom ka ti sei oi don lo chuan tin an vo le ta ma se I thana chuan chu tiang hi lo chu chu ati a chan chu naw te lo piang to chu apoi mu em maya hat company a hian I thana le emai hian fan nei ve le chu an fa kal tlang chuan hat company ro tong song chu an mani tat ni turin atlem theidona chu wang chun fa an nei nge ngai ni
chu tun ma thil thleng ania tun ala hian Lisai chu thei ravin ong bok sia chu wang chuan Lisai a thi te ni lengot lo chuan a pasal ani angin hat Lisa hat te an company an ro chu aman a chan theina tu om chhun chu fan nei chawin ani chu thil chu tun main an lo siam rema contract ten lo sign vek to wangin tuna naw lo piang mai tur Lisai fa anga a soi tur chu imai hina pai meka chu lo pian nge ngai ni chu wang chuan ti kong pon naw te hi lo pian ngai ni tin a ro chu a in siama ema lungai su tun rong chuanin nangma veng him tu to se bodyguard a khan pain ka roi to nia chuan thil thang tung chang chu lo chui chiang ang tin a soi ve ta chu ta le emai chuan a thra ni chu naw chu ka ti tla lo mayang ma se thil pakhat ti ro ka duwa chu min pompu anga yang naw te lo khisial jok theinan damdoi special tak mai fokai na changin ka cha chu ta chuan Lisai thi sen hi tlema zong kan lak te langai dona chu chu yam ti anga yang ti na sei chuak ta rol maya I thana chuan a kha thiam lo khop maya chu thiang thil chu ngai am nia Lisai thi sen chu damdoi tan kan mangang mo a han ti ya te rang mai he no te hi Lisai fa tu ka ti ni rom ni lo pian chu na chuan Lisai fa ang ni sei dona chu wang chuan a thi sen nge chu kan mang veng chu lova ani po hian kan mati lo ka ring nge lo a fa tan ka pai sakania chu wang chuan nang pun ram ti nge yang che tin I thana chu a han thlem kwal vela chu tian chu sei zong zong chu Lisai chu na lo ngai thave a angai dan chu ani lo view me chu ta le I thana chu angai to wang wanga eng po ni se Lisai hi a ro ka a lo tha chuak to ka ngani chuan he thil hi ka mati ka ring chuang lova chu wang chuan a lo tha chuak lo ti test na po a tha vi wang chu tin chu thil chu rem atita ni ti chuan le doctor chu a call ta a doctor li lo ko le thi sen lang na lo la la ti tu pe mo tak mai ome ti na ko ta ni Lisai chuan Ethan en thil nge moi ti de ti na lo ngai tu ni ti chuan Ethan a chuan Lisan he na chuan Lisa I kha thiam don nia emai naw pai lai hi kan fa tu ania chu wang chuan damdoi thapyak pe kan en ko langa ya I thi sen tlem zong lak te la lo ngai ni pon iram ti ngei ka be se an ti ya ma se Lisai chu na ko chuan Ethan ema khana bum che ni kha a bum che ni kha he tiang thil ti su tin a lo ngai thua ma se tong thei bok si lova nakina chuan doctor chu a kan thleng ta lol mai doctor ne la chuan Ethan chuan eti to chu ti ro le an ti ya a pia do tong chuan emai po chuan a lo en ve rang maya doctor chuan hriau lian tak mai ron la thi sen chu a ro chuak ta a thi sen chu a ho ta pong pu maya Lisai chuan na a ti khop maya ma se engma soi thei ong bok si lo emai ro chuan a thado ne he no hi zoi zoi ka ti lum tu ani tin angai tu ani heti lai hian Lisai chuan tun ma thil thleng a hangai to ve a khatianga accident a to hlem khan a pasal I thana chuan Lisa kadam chung in ken kol chenga nangma ti na tum tu le nangma nat na tu chu eng thil ma ka thlen ti ngai lawang tia a in tiam lai te kha a han ngai to chuaka chuta le khatianga kalaga thumin tiam tu kha tuna chuan kan na tu thlen tu ani ta tlat mai tin angai tu ani heti lai hian I thana po chuan Lisa chu a kon tha chuak lo top ani don hi mole ni lo sanong chuan a do le om si lova tin angai tu chuta le ema hena chuan vakalin ema a tok to in ka khria Lisa thi sen so kan le chuak tok to ve vin ka khria a han tia ema chuan ka thu sui khaila oi lo chu ni mo ani so adam thro lom a khisel to lom lemala chang mai ni so a han tia ma se I than chuan moite Lisa chu ka khachiang veo maya chu wang chuan dam tha to chu ni sirang chuan satiang sana do hle lawang chu wang chuan ala dam thalo ning ka khria a han tia chu ta le ema chuan ka thu sui chu oi don lo mo ani chuan CCTV footage chi he han en ta che ti na phone chu han phonga a phone a chuan Lisai ni om tak me na ima anam thulai chu nung lama tanga lak ti khet tak me chu alo lang ve box sia chu ta le chu video han mo chu I thana chuan mak ati hle mai en tin nge mo ni the ne Lisai nge chu ni na lang box si an sam le an thuam na dong song point an box sia tin mak ati khop mai chu ta le emai chuan a se chun zum zela tun hai pon in ha thok howin complain an nei thun kha ke pen thom ten khria om zia chu
Lisa hi còn thật chuộc tua chu vang chuan dần lai à còn câu chuyện tí na ni mấy lom CCTV footage trong in chiang in ti hian in oma ti chuan lema chang ti hi la oi lo vo mo I thil mo nge hi oi ve don lovem ni ka film thul he nem he no te hi ti na ta ti tla ka tu malom chu vang chuan he no te hi ati na lo na turin nang ma hi min trom pui ka ngai ni ti na han sei ve la chu tianga ema na do to ka thu han sei ta ka chuan I thana po chu tle min amin ve ta dewa don trum chu ka thu so hi oi te alo ti ve chen box si chu ta je chuan I thana po chuan ole try tin Lisa mon don zona chuna vakala Lisa he video hina ente nang ma nge ni hi inga tinge lemile chan fo wa I that chuak thon I chuan ti khan ngoi rang hin om lo la I ma thu so hi dik zo king ka khia CCTV footage chiang takin om to wa chu wang chun ni lem chan kha tu to la trying ka khia a han dia ma se Lisa chuna ka ko chuan inga tinge mo I than hi mol em le inga tinge to so hi oi sak ze le tin la ngoi to ve ni chu ta doctor chuan kapu atok toin ka khia thisen lak tok za chu kan la chuak zo to he an te ya ma se I thana chuan la lak bel le gro an te ya ma se doctor chuan kapu kan lak bel le chuan ama khasil na tanin apoi thei zo ka a han te ya chu ta le I than chuan Lisa ngun devin longai thate I thisen hi kan lak bel zen ni chuan I taksa thana thadon lova chu wang chuan le mi chang ni chuan tu na hin kon hin puang mai la ti chuan thisen poi kan la to lawang ma se le mele chang zel ani chuan thisen hi kan la zel don ani o chuan thil pakhat lo khela ka duwa ima ne na kan fa hi tina lo la ka do ne a chan chu he na lo piang tu hi company a an fa ang to tho ni a chu chi lo khadon ni o a han ti ya ti chuan I thana chuan han ngai chang de wang wanga ma se li sai chu a che thei box si lo ole tha e fin fian a chiang tak om to a CCTV footage chiang tak om to boka chu ti chung po chu ni len puang do lo mo a thai eng tia ri nge le mi chan the kan lang chu a thi sen kha la la zel lang chu chuan thu dik kan khrian ma chu eng tianga tam nge thi sen kan lak chho thei kan enang ani mai lom a ti ta a thi sen chu an la zela ti chuan Lisa po chu alu a kan hei tran ta ni heti lai hiam he chi pakha kan do ta en thil nge moin ti le ka fanu chu ngai hen thil nge ti a kon ti ta Lisa no chu a kon plan lu ta doctor ne la chun khoi mo tin thi sen an lak lai po chu a han phoi tang ha la chu tianga anu han mo chu Lisa po chu lo lom khop mai kanu min tom pui te tin a ka ko chuan alo aw na su khop mai nang ni ho hian ang wang nge ka fanu thi sen hi tianga in lo lak vela tu phal na hin laka tin a thina rem khop mai nang ni ho ge zang ina eng ma in ni na nge a tin kon ang de ton mai a chu ta I thana chon doctor chu pon lama chuak vat turin a han signal zewa pon lama chona chuak ngal ta chu ta le I thana chuan kanu hi ke mani thiam lo po ani bik le nem Lisa hi a kon tha chuak towa ma se lema chang zela chu mai ne lovin I mai po hi anaw pai lai a chiat tiok tre pasin chu wang chun ziong lai enga mo han zio tiok hlak ka tom wang mai nia an ti ya eng thu om zene lo nge mo in sui le ka fano din mun te chu I kha chiang view ne rom ni ke pon ka kha chiang poka ala dam tha chuak lo ti chu I kha chen view kha doctor pon sui to kha tin a kon se ya chuan nang nu kha naw I pai ve lamo inaw pai kha tu fa mo ni ya an ti ya chu ta le e mai chuan pi hat kan sui fi nge khong ai takin a han ti ya enge sui fi tu kan ne chuanga I than he nu hi ka kha chiang khop mai Lisa en kol tu ta na amma I roi nu khan rom ni Lisa en kol tu ta ni ro ya a to pa chuan I fa I pai ti mo chu chuan nia thil kal dan chu he no te hi kan tu tan ka pom theilon chong lo ti khiang che tin a kon soi ta a chu ta le I thana chuan thu dik kan soi nge emai hian ka fa chu pai ngei lom a kon ti ta he thil hi kan chung ko thla kal zel an top mai lo na tu ka thil ti ni a I fanu le sai da chu heting hian om sia ka fa pai thei box si lawa chu wang chun ha chung kwa a kal zel theina tu kan ting hin ma ka lo la ni a han ti a ma se nu ba chuan I thu soi chu thu om ze nei lo ni chu tiang thil chu kan pom don chuang lo he na lo piang hi
kan tu lo piang angin kapom thei don chuang lo chu lo khiang che ani na taka chon lisai hian nang hem mangai tat lo phei selon chuan nang hi enga tan ma kan ti hlei nem che hetiang din huna pani ding bok hek lawang chu wang chuan za na lan tiang ve ta che enga tinge hetiang hian kan chung ko ti mol pho zonga mai lo lak vela chil ho te lo kal gole tin a han aw ta a ma se tu ma chun lo kal lo chil ho te lo kal ko ti chu a han ti le a chu ta le I thana chu a kon nui ta a ko chu han beng thok thoka chil ho te ho naw te ho chun kon lu ta khap khap mai I thana chuan apoi ka ti khop mai kanu helai muna hian thunei tu bek le hat company and call to chu ke ma hi kani towa chu wang chuan chil ho te poni thoni ravin ka thu zo khi an zong to ne ole naw te ngun de bin lo ngai thaula in pi hi helai muna tang hian la chuak ngal ko le atita en thil nge mun ti de phasan tu te ni hi ti in nu bek chu a han awa chuta I thana chuan kanu lungai ma ta che mun nuam zok iom na tum mun dik taka an da don che rom iom na tum mun dik taka nuam taka iom ka be sei helai mun hi iom na tu kan lo tlat atita min thla teu a han ti po chuan chung mi te ho chuan an man bet tlat maya lisa chuan chung chu lo mu chuan kanu kha khoi ama khoi chok su ni lo ka che tu kan ni tin atak sa chu han ti che tan thuma ma se a che thei bok si lo lisai nu po chu pon lama chuan an nok chuak ta mun khriat ngai lawa da bo tu ring I thana chuan thu pe ta bok ani ti chuan le an chhuat tak no chuan ema local te le an ti a I thana chuan kha pi ta kha an da bo dan tu ka va boi pui photanga I hian nong chu lo omla chuan bodyguard pahnih ka wai boka engma hlo tu om lo nia an ni ho gen lo veng chenga kha pi ta kha ka va boi pui photange tin pon lama chuan chuak ta ni chutia I thana pon lama chhuat tak no chuan himai chu kan hoile ta a to pa chuan kan pahnih chawin kan om thei ta anti a khum chuan a chuan a kon thun haya tuna chuan ka thil ti chak tak ka ti thei don ta tin lisai mai chuan kan beng hal ta thok mai chu ta le lisai chuan a ko chuan min beng nga mo min ben man hi alet tam takin kala ko let khopang che tin alo ngai to ve ni ma se emai la chuan a hlau lo khop mai khati khan min le en ngam ve lamo kamita ti khan min en ngam ve lamo ka hlawin ring am nia lisa hat lo ngai thang che iron that chu ma chu ka ko tai om ti khuyala chu mai ni levin iron that chu to don ngai lo bok ti khuyang che ti chuan I thane hi ka ta ni bok nga in chung ko ho sak na zong zong po kan pan hin kan chen don ani poi khop mai nang hi chu nakin loka I thianga kana kon pian ma hian nang hi I thi don ani a chan chu ke ma nge hian ka ti lum don che ni I khuyamo chuan nang bek yom to lo chuan he no te poi ka fa dik tak ani thenga ka fa hi in hena ka pek phal hi ring em moni le ti na han tho chuaka security ten hena chuan le nang ni pani kha ti tong ka piang cheu helaya mei che mu hi kai tho la ti chuan chuata a chal hi voi za tau pop pop te le ati tamaya ola chun zom chu episode le kan kon tiang lo chu hon lo chang ula kan don ti chuak le wat don ni o